voi khat chu sai lian pa hian tui chang rama pa mei lo tia or tur hi lo bing apoma avaw a thing van dot ra zet mai chu sakhin atlan hle maya sai lian pa chuan a then om pa sala thei tak rang khu ma chu alo wawa sakhira tlan chu chang tur chuan a sei mor muwa rang khu ma chuan sakhi chu ka ngai tumin zan dia chum hun oma kho atangin ain puchuaka dai a thlan chuan pisungi an ti mai thin khomor lama cheng thin pitar pakhat nen hian an in toka pisung hmel chu ni dang ang lo tak hian angui nge maya adang be mai le ngala rang khu ma chuan sakhi chu a han chang ta nge maya kola ni atlak suar to awang in waw chung cha lam chu a thim ti hial to a sa lo chu hung nga ka a thut ngoi reng lai chuan waw chung lama chuan mul tang ain rap tiak ri baka zan savariak tur ho an thom hak lai chuan waw chung atang hian mi hring ni om thaki aron chuak hiau maya cholin a hlia ri awang in enge ti chiang takin a hmu thei lo ani nakina chuan mel dang be mai hian daya amito pisungi nge mai kha aron kun chuak ta da maya alu chu chimbuk ang mai in thom riwa chona lam apianga akha tokin avir kwal tir chui ringot mai ani rang khu ma chuan che son lek lovin a thutna atang chuan a chuk thlir ranga chu pitar ero chuan ani chu ron mu ve om point alang lova aron chuana vawril lama awak lut le ta a rang khu ma po chuan makti luat wanga che zai reng rel lovin tok fang chu a thu reng ringota om nuam lo farshanin chu pitar danglam tak chu a thlir liam ve tarngot mai ani chuti lai chuan pisungi chu ama to ka adam riselin na ilo han thok tur po in ala chak vak ve viau a ma se rang khu man maksak takaram noya mu zan atang chuan adam lo thuta boi som ngai khopin aluak chiam maya thil ei sual ani ringin dam doya ai dum te an han pe a ma se rei lo te ain luak chawa thi tamai ani heng hun lai hian na hlo om le chak tak tui hri nat na leng na sa le a in chung khur pakhata ruang pahnih pathum chuak hian po an om ani pisungi po chu tui hri wanga thi ni in mi then khat chuan an ring hloma rang khu ma ero chuan pisungi kha unau mel hai hun om vela ramhûai hovin a Thlahrang an lak sak dai to ani mele ati thin zan khat chu suak thang anu pui hi adam lawa a khosik ti re nan apang chu diar hnongin an tuam saka chuti lai tak chuan in hnuai sut ong zon atang hian tuibur rim hi aron nam le vut thin a zan lai pel hnu chuan suak thang in chu tuibur rim na tak lir hian a khat tlat ani bera suak thang anu pui dam lo po chu aron zia om ta dewa thlamang to lam ani awangin pon lam chu a thim cha muk maya suak thang chu laltin khai chung chuan lei ka pui do san atangin zun a han thiara an bathlar zona lei ka pui hnuaya chuan hlum bel ke rak thom an hria a suak thang chuan zun thiar pa in lei ka pui hnuai lam chu laltin eng nen a han bi nak chuan veng hmor lama cheng tha do pitar hun rei tak dam lo wang a tual lim lo le pon po chuak to lo pilami an ti mai chuan bathlara suak thanga zun kho thla chu a kut khing ni a do in alo dot kir mai hi alo ni a suak thangan chu tiang thil mak tak a han muzet chu a thawa amana a trim song mai ani chu pitar chu a thil tilai phok tu anom ti in hria ni om takin komchar thim tham lama a rel bauta a makdeu mai hian an ina tui borim nam vut po chu a re chop chil ve ta hmia mai ani suak thanga chuan chu pitar chu a thingai don a ring tlat maya chu mi zan chuan an nu pa in an tlei var ta nge a an thil hmu chan chin po chu tu ma hril du lovin an up bet tlata chorkar khat liam ma in chu pitar chu a thi ta nge ani chu pitar pilami a thi nu chuan atunu hawi chuan api om dan chu ti hian a soya kapi kha adam a that lo atang khan
zan rea awak chuak fowa zan khat phei chu ro pui van on noya angat awak chuak ani chutianga akal chu to chuan kan dang thei reng lova ina aron lu rual hian kakam achhelituk khoi nge ka tui bur ti in a tui bur adap ngal rok thin ani ti in kumsang hajakwa samsari pariat vokniak zon thla ani a ni khat chu pithang toi le a fapa lal chhona chu leipuya an fe a tham an thlen chuan ro ala tlak fuap awang in pithang toi chuan siksial khumin tham thlanga bokpon ra chu alo mola lal chhona chu tham hnuaya rei ha suin a fai fuk ruta chachun an fak don lai tak chuan leipui mong tul hmuna batling chu a chele deuh lui thin a lal chhona tenu fa chuan sakei emoti in an thlir renga pithang toi chuan mama thlin a chem chevel mai ani don khu ati a lal chhona chuan an changpui hna a an chawfun chu a theta a leipui mong lam chu pithang toi chuan a zuk mi chir zawa chuta thil hmu chu mak ati kher mai chulai leipui mong vaimim hmun atang chuan sipai tam tak an ron inzi chuak tango maya an hmel po alang chiang hle loma pithang toi chuan chafun thet mek a fapa lal chhona chu leipui mong lam enve turin akutian a han zai zera chuta lal chhonan chung sipai ho inzi ngo a han hmu ve thut mai chu a meng phok na satamaya ala no pang deuh boxia hlau lek hialani chung sipai ho chuan an ma ni ron hmu ve om point an lang lova malam panin vaimim din na chim lam atangin leipui mar lam pan chuan an inzi ngo maya ruah sur tluk ma se an hmel an pian hmang le lan dan chu chiang takin an hmu theia lukhum beng khu le silai ngul sei an pulor ngo loma an kong achin hnuailam ero vaimim hnein a hli awangin alang chiang thei lok lova ma se leipui dai tlang an sut lai chuan an phei khok bun sang tak mai kup thleng hiala sang chu an hmu thei ta boka man mo taka kal an ni lo awang in an hmel ngui ngei po chu alang chiang hle a hmasaber atanga ato ber thleng khan chiar don se voi za ai tam fe chu an chiar thei an ring ani an ron lan tir atanga an liam kim vek thlengin lal chhona tenu fa chuan thlam nam thlak atangin an thlir rengot mai ani mak tak main chung sipai te chu ruah sur buan laia kal an ni nangin an thuam hno reng chuan hu mel apu ve ho lova ruah sur kara amasa a kalin apuan zar avai phar le lok thina thlai zamna te chu hrelo ang mai in an ton tlang mi a ma se thlai zamna chu engma chia om lovin apa ngai vek leisi a tin leipui dai po chemia lovin an ton tlang mi mai ani an nung berin leipui dai apal tlang lai chuan amasa akal khan korle lama wang hun an thleng dai to a lal chhona tenu fa chuan chung sipai ho chu makti takin an thlir liam ta ani sipai ho an kal liam diak nu chuan pithang toi chuan an ron chuana dai tlang le an liam na dai chu azuk chian vela chutiang sipai zatam takal na chuan nu ma engma mu tur alo om ho silo an thil mu chu ramhûai sipai te an ni ange ati tangot mai ani lal aw te lo chu bu atul zum phat atang sanghalin a beina sa hle maya hop khop thar lo an phang hle a lal aw chu sanghal vengin ariak rang thina in rin ni tlai lam ani to a lal aw chu khuwa hon tumin aphur chu thlama tiang oi maya tlam hnoya chuan amang khong te a han chuang le te a chuti lai chuan a vai bel thlam su pui a nghen tir chu alo tlule bak thena chutiang chuan a han da le poin tumhni tumthum atlule zel thowa athil ti me chol san me win a vai bel chu ngun takin a han ena a ngor le dar thina chuta thlam kiang vela chuan thil ri vung thom hi a hrenghal zata reilo te a sipai thuam in bel mihring tam tak hi thlam thlang ruama chuan an sam ta chiang mai ani silain an kap ul boka thlam hlai fe a patling pakhat le pakhat in pom chilin an sat san zoi mai ani mi then khat lavin an tlan chi a ko panga ram thei hai kung diar
vet zeta lian te chu an ton tlang hok hoka ma se thei hai kung chu a che thian a che ai si lo tin a kung pil han khok hlek mu tur po a om thin si lo ani chung sipai in sual buan buan te chuan ama lal awa chu en po an en chete lova ron mu ve om point an om lo hrim hrim mai thawm tak chu a kha tokin a puak dur dur reng boka a hlop hlop hian an buai nuai nuaia an phek buai chur chur hi ani ber mai chuti an buai nuai nuai lai chuan thlam lei ka atana an do thing saril moi to lam pakhat chu a tliak rupa voile khata chung silai kap ul ul thom zong zong chu a re ngal tu ka a re hian a re ngal vong vong mai ani mak deuh mai chu thlam kianga ron in sual te khan lal awa mu lai rangin thlam tuala vai lo le dipui chu an sat leng ur ur si a ma se chung ho an bo ta diak nu chuan vai lo le dipui chu tu ma khoi chet lo ang hian an ngain an thlap veka ku than thlak na hnu ma om reng reng a om si lo ani lal awa chuan in do na tuala ramhûai sipai taron in lar ni na ngaya mak ati in sei po sei chuak du lok lova ma se kum sang jakwa somruk paruka Mizo ram chu ram boi alo ni tak nu khan in do na rap thlak zia a soina sei chuak ta chau ani